hun liam ta ka chui kir chang a piang hian hring nun hi alo wa fer lo thin em ka ti thin he khovela ka nei chun kanu khoyen nge I om le dai gil kar mai thai fa khan lai mi zinga rol ka khuma suma khosak ka phang ne mo zang khwa po bung buta nge sin ma se kanu ma ni sewa khovela minung cham bang ang mai kani khonge yom le tuần lại ca say lên lệ từng ắt thu lên đi sinh đi à lâu tuần lên ôi ngắm nhẹ một quá núi ya sinh đi à lâu tuần lên Israel mon kwe zote kania Mizoram kho thlang to ram rshula kho terau te in som nga vel chau omna motor kong puile electric omlo na mi zong zong kom thlanga kanu nen kan kho savea kanu nulat lai fa kani pasal nei lovin kanu hian min en kola kanu hi van lai atlan soyang main chung ko bulbal nei lo ania ani tluka re theina omzia ria tong tu hi antam kher lawang du hrisel lo le dol dang tak mai ni ma se hri om le re thei taka hring nun ka man hi kanu hian angai ngam lowa numol mang tak hi pol ni chau zur ni ma se ka ma hun ngei to wangin henglai thingtlang chengker atang chuan mahun beiseina asang lo ti a hre phave tlata kumngami kani chuan khopui lama mi pem puita ani zol khopui lama zuni somthum sang khazko somret paruk ania aizol khopuya chuan ni dang zong a in mi puyan tama mitin mai chu an sa hokin an phur sur hlom vek mai emo ti mai turani abikin aizol mar kot chua bong kona chuan namen lo khopatam mipui an phumur mura MNF nam sipai an ron hoa an huak ti tun hu hian ka hreta chau ani aizol dai fe ma hian in cheto tak a oma tual lai po nei lo mihring vei vak po omang lo na ani ma se chu in chu ka khovel bul tran na helaya kan nei zong zong kan da na ania kanu thazar noya thlamuang taka ka omna kan nei chun liao liao ani hun le ni te liam ve zela kanu chu a hrisel lo chho ta view maya kanom na hi a fal deuh hlek awangin thenom hnai vai mangan ni khwa a han pluk lo na tur kan nei lo chu a chapa thenom chu soi lo helaya hian chung te tia soi tur kan nei lo ti hi kanu khan min lo hril du lo alo ni ma se ni khwa kan hriat chho tak nu hian kaman thiam ve ta zela ka thei angin kanu hi ka pui ve thin ani mi chame khar chhongin azuar kwal thina kolan ni chuak chiar tak mewin ko that le kho chiat lai po akal chu angaya chame azor lo chuan ei tur kan nei lo ani ze
nakina lekha te ilazir chuak anga din hun thazok akan la om ve hi ka bai sei wanga ni apanga sa ema mitui luang nge renga chu reng la pacham takin iril ru siam la pathianin omdan tur chu arel fel mayang atia asoi chun jam thei to lo kum som pali chau ni ma ila engkim ka hrethiam high school a class 8 admission ti mabak kania ma se tuna kadin huna tang hi chuan school kal te chu seiri ngam chi po ani to lo kanun kho chuanan a bai thi le dam inkar ani to zok ani no pangkum som pali mi tan chuan vakir em kanu chal zut pa chuan nu lungai su kenei tur chu kala thok chuak ve mai don alom school te chu na kuma po ala lu thei tho alom dam doi man tur te chaleina turin chome ka zuaranga idam vele vat mai don alom katia kanu chu avalim em dan rual lavin amit tui luang zoi zoya ma se kanu kha avalim em ma se dan rual lavin amit tui luang zoi zoya ma se kanu kha anu yasin alim zia kha kanu chome zor tur akhar chon sa chu kapur chuak ve ta a furlai ani awangin khuwa nuam lo hle maya ruala chu asur seng reng maya mi bathlara te rua surban ngakin kan chole ri thin in tin mai chu matiamin kalut chuaka an mamon ai ma in min khong ai wanga lei an tam zok in ka hria chonu her ani mek chuan ka chome ken chu ka hral zo ta da reng mai ka vahlim tak em hemikum hian high school po chu ka kal thei talo nge ya kanu po aziam ve zela sikul ka chol leilo ka wangin kanu dam hnu po chuan kan pahni in chome zuarin kan in zui dun thina ra thei takin tu ma hriat lo khodai fema kan nu fa chawin om ma ila chome kan hral that ni te hian kan hlim ve em thrina keni ang mir thei te pathian ni jak lo tu chuan min thla thlam ngai lo wa kan phu tok hlimna
tur le chunglem rem ruat na zo kani ange ti in kanu chuan arem ti ve ta ani military school a lu nana exam nei hun po lo hnai ta hle maya NCC a min enkol tu kan zir tir tu ten thei to pin min kai hroya lekha bu chiar tur te min ngei tu saka chhun zan zamin lekha ka zir thin tin ngei ka tum top mai ani exam hun lo thlenga objective type question hlir ania vanei thak takin ka thiam hlir mai alo ni le ngal tun hnuwa ka ngai tu hian pathian rem ruat zel alo ni zawk ani military school a lut tura exam ho hi mi som nga vel kan nia result chu phailam atanga an ron siam angai awangin exam le result chhuah kar a thui deuh hleka result alo chhuah meu chuan mi pathum lak tur zinga kamhming Israel muan pui zote son of lalram zawi ti chu alom ve wang mai kavahim tak em kanu chuan pathian hnen alom thu soina anei ngala lungai na trap thom chu hlimna orolin alu alana trana mit tui kha lomna mit tuya achang thuta khovel mi ten kan hlimna le lomna min hriat pui lo ma se van mi pui ten min hriat puya lalparem ruat hidan rual ani lo kan lung oyani eizol dai fema in chetak fal taka chuan kanu in min kuwa kan vahim tak em military school a lut tura kalo tin ta ka chuan thil thu le poimo ang te chu kan zir tir tu te chuan min ngei tu puya lekha ti fel ngai ang te min ti fel sak nu chuan kan training na hun tur Bhonsala military school nakpur lampan tur chuan ka in pei fel ta akal na sen so zong India sarkar in min tum sak veka nopang mai kan nia wangin kong tluanin min hruai tu kan nei thlap ani mel hriat lo kara sipai nun chanzirin zun ni som pakhat sang khazakwa sungwa panga ani a phai lampana kan kang na tur motor chuan min phak reng to mai
aro pui dan ahun lai khan ka hrephak lo jok hial ani Bhonsala Military School ka ti thata wang hian National Defence Academy National Defence Academy zir turin min thlang chuaka heta training te hi Junior Commission Officer ni in Second Lieutenant an ni dawn ani kanunen chuan lekha kanin thon ve renga katana tong trai thu te rinom le tai mataka pathian trina ne na bei turin minon cha cham chi ya keipo in thei to pa keipo in thei to ka chua thu le ka ngai sia ka hril ve fo trin kar hata wangin ho mai thei anilo ho du maila ho na tur sum ka nei lo hrim kanu hian a phak to ka a tho chua aron thon ve trina Mizorama ho theina khop em ani bok si lo ma se sarkar chomin hostela kan oma kan mamo chu sarkarin min ngei tu sak veka ka van nei tak em National Defence Academy Soito angkhan Bonsala Military School ka ti that em awang le sport le physical activities lama ka ti that awangin India Rama Army Training na hun pui National Defence Academy Khadak Swala Pune training tura thlam zinga katil ve hlau maya ka thian te pahni ero chu vandoi thlak taka an tlin lo awangin Mizoram lama min ho santa ani Army Training ti taka a ha thlak dan chu soina siak lo jing khowar atanga zan mut thleng hi program duan lok ang thlapin hun kan hmang thina training a hau tak em awangin mitam tak training tluan pei lo atlan bo anom nual reng ani ke ang mir thei fa ka thei wang ni lo chunglam mal som na wang zo ka helai thleng ka ni ti ka hrerenga hau tak hle ma se a thaber ni tumin ka bei thin vai ho zinga po ho tu te chin chia thamin ma ka sona training chu ma havin medal kaur nual reng ani Junior Commission Officer chu March ni somni sang ni arun her chu meu chuan National Defence Academy
thung ka hmu to lo aizol khopui po alo ba danglam na sa to em taxi kala a kan run riang te tu ba ngai sak kan hlo lo na mun lom ber lampan chuan katlan ta a motor kal thei chin atang chuan thui fe ke a ka kal hnu chuan kan in ve ngei mei chu ka thleng don ta mual pawng atanga kan in ka zuk thlir chuan waime silpolin kai phar phevat vak ka hmu meu chuan thilom zia hril fia kher ka ngai ta lo kamit sula kamita vaya ka thing maka ka in ngei tu hara eng po ka chunga thleng se sipai officer ka ni a tur chuak thei tur khopa training pek ka ni ka in ti pau kho luya ka kal le don lai mek chuan uaima hruai tu pakhat hian min lo dong songa kanin lampan chuan kanin zui thlata a kanu chu thlahni kalta a ka lekha tur azia atang khan ani telin alo chau tialin kauhran le uaime ten alo boi pui thrin alo ni a nizan hmasa pon uaime in lo tlei var puya nimin jing darli vel khan min lo boral santa ani chu ka chanchin an hriat mai theilo awangin nimin khan an lo vuiliam chia alo ni kanu karon ho to asin ifapa ichuan em thin kha tuna chuan him takin hadam takin yom thei to anga na I tho pu angai to lo asin kanu pui tak em army training na hmuna eng har sat na po paltlang thei turin kan train a ma se kanu boral tornep dan tur kalo zir tel lo ani kain sum zo ngang lo kanin chung chetak mai kanu mai thai chak lo takin thei anga alo thom that ve nil nial le asung hnu te chu ka khoi kuala kamit tui chu surin asura ni ber mai voin hi kanu thlan nga ni ani a kanin chung le pona min hmangai tu then rual te an la om thapa kan vai ta lo chau ani ber mai famro lungmual pialei thuar ria ta zal ka chun nu ka hmangai ngoi